Violent voi ni na Mizorama violent voi ni kan ti fo thina hi a chan sang sang om thei ome soidan sang sang te hombok ma se a chan ber ni om anga lang chu hausa ta te una wina steward le a haute an tha wang ti hi ani thei mai ome Brigadier General Tegiar Thupek angin Captain J. Shakespeare chu a IOA thok turin intelligent officer atan ruatin Shakespeare chuan ma alatan nga lani Violent voi ni na le anron tho chwa dan Violent voi ni na kan ti a hian kumpinu sarkar meu po a thin rimin aron thok rip ta hle meya Mizoram chu oplen mak antum ta a soitu sang sang te soidan lotar lang masata ila KL ramthlenga soidan Chimlam Vailian Brigadier Tegiara Haute Number 2 Company Bengal Sabbar Manor Mi Zasom Sari Pasari 3rd Bengali Infantry Mi Zaria Somni Pakhat Delayed Men 9th Bengal Infantry Mi Zathum Le Pakhat 22 and PWD Gurkha Rifle Mi Zasari Somsari Pakwa Wing 24th the Gurkha Rifle Mi Zathum Somruk Pakwa 28 Bombay Pioneers Mi Zasari Somthum Pakhat Chittagong Frontiers Police Mi Zani Le Pantni Anvayin Mi Sangthum Zathum Somriat Anni Saboya Fan Ai Soidan Hausata Vanga Mizoram Run Tura Lo Thok Chuak Te Chu Rangamati Lama Tangin November Sangka Zariat Somria Pariata Hetiang Hian Anron Thok Chuak Brigadier General Tegiara Haute Sipay Mi Sangthum Zathum Somruk Pariat Sai Pui Patni Le Punjab Kuli Mi Sang Ni Zanga Som Pakhat Kuli Chakmaman Chop Mi Zasari Somriat Patni Sabeng Tungpuak Phurtur Mi Sang Ni Za Som Kwale Pariat Chittagong Frontier Police Mi Zani Separ and Minko Mi Zasom Sari Le Pasari Anvayin Mi Sang Kwa Zani Somthum Le Paruk Anni VL Lom Soidan Brigadier General Tegiara Haute Sipay Sangkhat Zani Somnga Laipui Le Silai Chachi Enge Mazat Sai Le Sabengtung Enge Mazat Nen Thokin November ni Somni Sangkhat Zariat Somriat Pakwa a Hausa ta khwa longtian chu Laipuin an kapa Hausa ta thlan an laya ulbun an la VL Zai Kumifan Ai Soidan Hausa ta mana Shema Mizoram Oplena Rorel hi Violent voi ni na hian atumber ani ati Hausa ta khwa beiturin sipay Mi Sangkhat Zani Somni Panga Sap Sipay Officer ngot po Mi Somnga Le Pasari Anvayin Mi Sangkhat Zani Somriat Patni Anni An thlen na chin a pia nga Hausa ta te unaw chanchin an zot zel ti in asoi Lungtian Hausa ta khwa run turin an thok chuak Hausa ta te unawin an unaw te Lieutenant Stewart le Achiante an thatani ti an sha chuan Ramnit la seng lova rorel tu kumpinu sarkar chu athin arim hlea phubalak ngei tumin a in buat seita a Ral pui phiara phiarin sipei tam tak ral thuam thapui pui sai le sabeng tungte lai pui te hial kengin an ron thok chuak ta a an hmalama chuan dal thei tu reng reng anom thei to lawani ramngo le thlo bua te chu an ron chil chho buan tamei le an hma a do tu oma piang te dan zo rual lovin an tu dai zela lungtian khwa re theite te tan chuan a huphur watang le November Sangka Zariat Somriat Le Pariat Tlatop lama lo thok chuak tanin Rangamati kaltlangin khothlang tuipui ron chho zelin Advance Party Meteorly chho te chuan December nili Sangkhat Zariat Somriat Le Pariata lunglei an ron thleng chhota ani tlabung le lunglei inkar chu sai le sabengtung kalthei turin kongte lain leilon te po an do vekani
lunglei chu headquarter atan hmangin game te an sa a chu game chu Fort lunglei an vua a heta tang hian inkim ami rorelin lunglei chu hmunpui bera an hmang ani darzawa kul an siam le a Fort Tegiar an vua bok lunglei atangin darzo tu halkha panin kong an sial bok Captain J. Shakespeare chuan sipei somnga le kuli somnga hruain lunglei atangin darzo khwa a an luta darzo lal hi no chhum a fan ai ani a athi hnu in anupui dar bili chin za thlan lal zahwa ta fanu chu apasal aya alal to a darzo wa sap sipei hote an ron lut don ti an hriat chuan mi pui nu nau hote chu an tlan chheveka lal nu dar bili nau chopelai chu an vanang chingta a dar bili chuan fingthiam takin e khai hin lo thlengta mo kalo hmuwa kang cheu kati lai takin in lo thlengta ani hi ti in alo dong song hloma Shakespeare tarmita chu alom hle meya ti chuan dar bili nen chuan in komin in remna thu an thlungta a dar bili chuan nuta a kasia mangche keipo ifarnu kani ang ati a tarmita lom zong tak mei ani a ti chuan an pahnih chuan thu tiam ve in remna thu chu hetiang hian an thlungta ani dar bili chuan nang tarmit kasilai mu hi ichunga atlak chuan he semul zat hian kapulang ati a tarmit chuan cham ve le in nang dar bil he kasilai mu hi ichunga atlak chuan he semul zat hian kapulang ati ve ta a thuan tiam zo chuan tarmit chuan a pistol chuan sial chu kap hlumin chote an eya an hlim hle ani dar bili chuan tarmita hnena Lieutenant Stewart ate thattu chu anutra hausa ta te u naw an ni thu te le ama hausa ta phei chu athi to thu te ulbun laipir an lak po athana an phum thu te sablu an lak te po zahwa ta thlan tlang lal hnena an hlan thu te ashil taweka tarmita chuan athil sha du ber chu thil chu ani thu le chu mi awanga local ani thu chu dar bili chu ashil a dar bili chuan anma ni puiturin mi pahni akhomi te chu tarmita hnena atir hlom ani tarmita chuan Brigadier General Tegiar hnena chuan dar bili nena anin biak dan zong chu ashil taweka tarmita chu Demagari lama manhmo takin a hole ngala Brigadier General Tegiar chuan Lieutenant Colonel Nicolay Mas Tenor Political Officer D. Layal le sipei zani baka dar bili mitirte pahni chu shwayin March ni sompanga sangkha zariat somriat pakwa ma ngeya hausa ta khwa lungtian chu ka man tumin lai puite nen meu an thok chhuak ta a sai rep tlang panga ron chuk thla in matlui an thleng thla a hausa ta khwa te chuan lo hria in an phakang tokin an loin buat sei ve a ralven buk te le kol te siamin an mei thal che puwa silai te chu amu te thun sa diama in ringin sa phau te chu local te se ti in an loin vau da sa ve hle ani thisen chwa an hre lo zia lantirna atan uite talin aril le aka chung te chu kulbanga chuan an zam noi meya ui thisen chuan kongka biang le kongkhar te chu an ta sen boy boka vantura lungtian lalle mi puite chuan ro an rel ta a sap sipe hote lo chhauna tur hi wa chap ani a wa chapa an lo chhau lai tak hian hal khumila an thivek mayang ti in ma se chu ro rel na chu thatok lo mi pui tam jok ten an ti awang in an ti le talo ani dar bili mitir pahni kongko hmutu atana an hruai te chuan khwa athim to awang in bo an hlau si a chu baka chuan kuli atana an hruai te chu an tuya halin an chaw hle boka an sabeng tung hruai te ke an le zel bok nen
kal chun zom chu harsa a an hria ta wang in zahua ta khwa var taka an riak ta a march ni som ni sangkha zaria somriat le pakwa zing dar nga a chuan hausa ta khwa kul shul an phum na mun chu nuai chimit vek turin an thok chuak ta ani hausa ta khwa ral ven buka duty te chuan an lo hmu a ral pui an ta na hlo om thei tur an local ti hriat na atan an selai chu voi hni van lam hoin an ka puak ta dur maya in ruak pakhat chu an hal al ta hluat mai boka chu vele chuan sap si pe ho te chuan in do an tan ta ani ti hria in an lai puin lungtian chu an ron sai ta dup mai le chuta zet chuan an chhuan vor em mu pui mu in omzia anei ta lo ti hria in an nun na atan in sa sengin daya an rel bota a khwa a sap si pe te an valu chuan ralven kongka vela uiril injam hnok nuai mei te le ui thisen in tan nuai mei te ui bung ni a alai taka bun mok mei te an hmu chuan mak an ti hle a kho chung an lu hian mi pui tuma hmu tur anom to lo ani hausa ta thlan chu dar bili mitir vut lai le a thian chuan an ko hmu a thlan chu laiin hausa ta ruang bula ulbun lai phir chu an hmu chuan an lom hle a lom taka la in a ruang chu an kal sana khwa chu an hal ta vek ani ti chuan an tumber chu ti zovin lunglei post lama an hole ta ani hausa ta ro puina pakhat na mizorama lai nam lal sang te zinga hian chak ber le hu hanga ber chu chinza lal ho hi an ni ome hausa ta ro puina ber chu mizorama chinza lalram rondin tu ani na hi ani ti ila kan te swal tam pui om love pani na marala kherama chia akhon thei tlat me bok pathum na a che vela lal chak ber thlan tlang lal nen in nei na in zom na nget tak an siama aramin adin chanpha ani sailo lal te le fan ai lal te nen in rem takin an kho sa theya ahma a lal lo omte ngai mo tur em om si lovin lalram nget tak mai mikara adin theya ramzau tak a han nei thei mai te hian aro puina atilang chiang hle ani chandang tam taka om a soivek lo maila hetiang lal ro pui le chak thil ti thei a khomi pui te thlamuan na ber ni thin chu November sangkha zaria somriat pakwa a chuan a thla tu te hne a lo cholta ani ole tuntumatan chuan khati zom kha ni phot se noktu zana chuan hausa tanaute dokulale vantura ro rel danin kan chun zom don nia